ole ngai thatu te amasa in che bai leve kule tuntuma chuan lalfanu Bethia-i le huel chan chin ngai nom em mai kalo soi do na ni man lai hian lalram ro pui tak mai hi a uma chu lalrama chuan lalfing le ro pui tak mai chuan ro a jela chu lal ro pui tak mai chuan sanghalian huel te chu a ho em maya a sipai chak tak mai te chu tuipui mi huel te chu man kom ti rin lal ina mun pakhata chuan huel te chu tuia ada kom ti ra ti chuan alalram chhunga mi chak tak mai te chu ko khomin huel te nen chuan in be ti rin en nom chuanan a mang thin ani ma se huel te chu sanghalian le chak em mai an ni wang chuan mihring te dan chuan chuti maya hne chi an lo ni hau lo maya mi chak tak te po chu huel te chuan tui chunga chuan an the leng lop zel mai thin ani ma se chuti anga an mi be te la ka changa ne na an chan hnuwa po chuan lal chuan huel te chu a tha chimi tir le vek tho thina lalfanu Bethia-i chuan chu en hriom alo ti in huel te chu alo laina thin hle ani ni kha chu lalina chuan huel te le mi chak tak mai te in be na en nom na en zo ani hnuwa chuan lal chuan lalfanu Bethia-i na chuan lalfanu tuna chuan huel ho te an hla zia chu chiang takin ishe tuang chu ti ro chu wang chuan nangma chawin tuipuya ikal reng turani lawang kathu soite hi hrerengang cheo ti in a han shila lalfanu Bethia-i chuan apa ne na chuan athu soi chu azum nge tur thu alo shila ma se chutiang chuan apa ne na chuan indiam to ma sela lalfanu Bethia-i chu thil mu chua chak em mai le ram hnuaya kalte chak em mai mi ani wang chuan ni kha chu a in hlat na hmanga tuipui velte a in nalama chuan tuipui avakal chu a chak thar ta em maya chu a chak na chuan a hne em awang chuan in sum zo lovin lalin atang chuan a rukin a tlan chuaka tuipui lampan chuan a thei to pachakin a tlan ta dora ram hnuai a han thlen te chuan nuamati in a hlim em maya apa in pon lama te kal chuak lo tura a hril renga wang le khuwa khirna hnuaya a uma wang chuan a du in pon lama te a kal chuak the ngai lawa chu wang chuan pon lam boruak a han hi ve ta chu nuamati in zalen sotin a in she nge ni Bethia in tuipui kam azuklen chuan nuamati in lim takin a han hoi kwal vela abe selo tak mai in tuipui kama chuan huel lian em mai hi alo reng maya chutia tuipui pon lama alo wang chuan chu huel chuan konga abowani ringin lalfanu Bethia-i chuan chanpui adu ta a ti chuan huel bula chuan vakal phein a chipa kia chuan ava khoi ta a chutia akuta a han khoi vele chuan chu huel chu ring em in a au chuak ta rung maya chu huel chuan chanpui tu au ni in Bethia-i chuan angaya chu wang chuan chu huel chu chanpui dan tur kong angai tua ta a asira thing manga chiam bucket lo chu la in tuipui mi tui chu avathala huel chu ale ta a voi engemo za tuya ale hnuwa chuan chu huel chu tuipuya chuan akir le thei ta a Bethia-i na chuan lom thu soi ve ni om tak mai hian tuipui chunga te chuan aronin vor kang vela Bethia-i chuan akut chuan lo bai in lim takin alo thlir renga ajin lo taka huel chanpui ngai avatona wang le chanpui theya auma wang chuan lom om ati in tuipuya avakal po chu ain chir lo zwal hle ani ti chuan chutia huel tuipui chhunga alu le hnuwa chuan
tlai lama alo ni tu ni ti Bethia po chuan she chuakin apa in a thil ti chu alo she chuak palang ti lau em in man mo takin in lampan chuan atlan le ta a tuipuya huel aton hu chang chuan Bethia chuan huel te chan chin chu angai venin chun le zana po angai tua zui ta renga tuipuya huel aton moi tak mai lem te chu lekha te ziakin englai mai po chuan angai tuana chu alwa zui ta reng mai ani chu wang chuan lalfanu Bethia chu tuipuya chuan apa sha lovin akal rule tange nge a tuipui kam azuklen chuan huel chu alo lan le be sei tak mai in hun enge mo chen chu anga grenga ma che hun rei tak anga nuwa po huel chu ahne na chuan aron in lan tak lawa wang chuan beidongin lal in lama ki le chu atum ta a ma che chutia lal in lama ho tuma ain hervele chuan huel out thom ni om tak mai chu asheta a tuipui lama ahan en le chuan abula changa lalaute a chuan huel chu alo om reng mai ani Bethia chu timna neimi alovin phur em in huel omna lampan chuan atlan phe ngal loka huel chu vakwa in alua aki chu ahan khoi saka chutia alua ki ahan chu sakvele chuan huel chu aron tong chuak ve ta hlol maya lalfanu kamule thei che chu kalom hle mai helai huna ilo kal le hi kalo be sei renga chin ti in lalfanu Bethia ne na chuan aron soi tamaya lalfanu Bethia in makti mel taka alo en renglai chuan aming chu flipper ani thu te ashil zui le ngal buka chu huel aming flipper a chuan alua aki mang chuan mishing te chong te ashe thiani ti lalfanu Bethia chuan ashe thiam ta a chu huel flipper chuan lalfanu Bethia ne na chuan engil nei na wang le min chan pui na wang khan kalom em awangin rul let ve che kadua chu wang chuan irem ti ni chuan tuipui chunga len kwal pui vel che kadu ni ti in ahan soi le ta a chu thu chu lalfanu Bethia in ahan sha vele chuan alo phur ta em maya flipper ne na chuan te reng mai chu ka chak zong takani lom ti pai in flipper chunga chuan alon kai ta a flipper chuan tuipui chung lama chuan a hleu lu pui ta ni tuipui chung thuk taka an lu nuwa po chuan flipper ki chu a khoya wang chuan lalfanu Bethia chu tho chammi alovin aom theya chu wang chuan nuam ti em in tuipui chunga nungcha te le thil tin reng chu a thlir kwal vela ala mungai reng lo thil te ani wang chuan thileng kim mai chu nuama ti in a hlimpui em vekani chuti la chuan lal in lama ve thong chuan veng tu chi pai hote chuan lalfanu Bethia chu apin tana aum lawani ti lo she chuakin chu thu chu lal ne na chuan an sha tir ve ta ngal wata lalina afanu lawani ti ahan sha chuan a hlau thongin amang anghal em maya veng tu te ne na chuan ama chu ronzui ve ngal tura shilin lalfanu Bethia e zong tur chuan tuipui lampan chuan sakor chunga chuangin anlo tlan chuak ve ta ngala lalfanu Bethia le achian huel flipper po chu nuam ti takin tuipui chunga chuan anlo laleng kwal vela hun rei tak mai tuipui chunga an len kwal nuwa chuan in lama hole hunani to ni ti lalfanu Bethia chuan sha in flipper ne na chuan tuipui kama shwai chuak le tu turin angen ta a ti chuan flipper chuan lalfanu Bethia chu tuipui kama chuan ada le ta a Bethia chuan achian thar flipper ne na chuan tuipui chung nomna te atem ti rawang le nilenga aleng kwal pui wang chuan lom thu ashila chuti lai chuan lalpo chu chulai mon chu lo thleng ve in afanu Bethia chu aron ko tuara
Lal chuan Bethia bul chu arun thlen chuan Bethia chu tolson ngal tura shilin a chian flipper chu shui mangaman atum tamaya Bethia chu flipper ma chuan loading ngal vatin apa hne chuan tina lo turin alo ngen lom loma apa chuan aman tak tak dona ni ti sha in flipper chu tuipui chunga chuan lut ngal vat turin a shil zui ngal boka flipper tuipui chunga alu nuwa chuan lal chuan thinrim em in lal fanu Bethia na chuan tuipui a hian kal lo turin voi engemaw zat ka shil chen ni lom ni tuipui a ikal po ti do na kalain huel nen te in lai china te in lo chiam le ngal huel te hi thil chiam hlom le sual tak mai an ni thi voi engemaw zat ka shil to che kha ishe to lovem ni ti in lal fanu Bethia chu a haw ngal bor bora Bethia chuan apa hne na chuan flipper hi misuala ni mi alavani chuwang chuan thil siam poisoi lo te hi tina to lo turing ka du che ni kapa ti in alo soi ve a lal chuan o animo kalo she sual te po anima na le chuwang chuan he kan buai na hi ti re ani thena turin huel nen chuan kanin hu ve le angai ti na ni chu huel nen chuan kanin kom ve thena turin hunrem chang min siam sak the ngem ka fanu ti in Bethia na chuan a han soya lal fanu Bethia chuan lim em mai hian o de reng mai ka pa hunrem chang chu ka siam sak nge yang che alo ti wata apa chuan huel te chu aman to don lo anga ngain a ril ru chu a hlim veng mai ani ti chuan chumi tu ka chuan lal fanu Bethia le apa chu tuipui kama chuan flipper chu mo tumin an kal dun le ta a tuipui kam an thlen ve le chuan lal fanu Bethia chuan flipper chu a han ko ta a rei vak lawa chuan flipper chu aron in lan ta a ma se lal chu a hlawa wangin flipper chu nai taka chuan arun kalngam lawa chu shia in Bethia chuan a hne na chuan flipper kapa hi tu na chuan I hlau angai to love kapa hian inrem na siama du lom ti in a han shela lalpo chuan lo soi zom ve le ngalin ni e nang ni nen hian inrem siam na nei ka du ni ti in a lo soi ve a lalin chutia a han soi ve ta ka chuan flipper po chuan an thu choi chu a lo ringam ve ta a tuipui kam hnai ta ka chuan arun hleu chuak ve ta a ma se chutia arudom hnai ve le chuan khoya changa lo chuang nge an ni ti po sia lovin lal sipai shuai te chu len nen rang takin an lo lang ngala flipper chu an ron hual ta a chuan lal fanu Bethia chu ati shil hain kapa engwangin nge min bum ti in ril runa takin apa chu a han zo ta lal chuan heti anga ka ti chan chu thil tha ka du wang ani e nakin zela chia na te a thlen zel to lo na turin tuna hian kalo in veng lo kan hi chuwang chuan huel ho te hi kan nuai bo vek angai ti in lal fanu Bethia chu a changa lal thu pe kang chuan sipai ho te chuan an len chuan flipper chu an zuk ok ta a chu vele chuan flipper chu ring em in a the chuak ta wak maya a au thom chu arin awang chuan sipai ho te po chuan an wan reng thei talawa chu hun chu lal fanu Bethia chuan rem changa lo mangin chu len chu flipper taksa tang chuan ala son ta a ama chu flipper chunga chuan thu in an pani chuan tuipuya chuan an tlan chedun ta a lal chuan a sipai te hna chuan flipper le Bethia chu zui ve ngal tura shilin lunglenga an chuanga flipper chu man nge tumin chak takin an zui ve le ta a flipper le lal fanu Bethia po chu chak taka tlan che ve zelin
tlang kang omna hmun hi an va thleng ta a chulai hmun chu an thlen hnu rei vak lova chuan tlang kang atang chuan leichung atanga lo chuak chirsa em mai chu aronin phu chuak ta vak maya chu leicha ronin phu chuak chu tuipuya chuan lung anga ronin siamin lalfanu Bethia-i le fliparate lal le sipai ho te po chu an vai chuan chulai hmuna chuan an tang ta thap mai ani Bethia-i chuan apa hnena chuan flipara hi itina ni chuan keipo hi an damzui zel kadu to bik lawang chu wangin itilui ani vai chuan keipo hi min hmuto ngai bik lawang ti in a soita a lal chuan lalfanu Bethia hnena chuan engwangin nge mo he huel hi itan tlat mai ni anni hian inu an ti hluma chin he huel angbok hian inu ti hlum tu chuan a chipa rangkachak rongki anei ve ni ati a lalfanu Bethia chuan a thusia chu oi harsa ati hle maya chuwang chuan flipara hnena chuan apa thu soite chu tak tak ani le ni lo a han zota chuti lai chuan apa sipai hote chu anbula chuan ronin karphein lalfanu Bethia chu adulo chung chuan an hruai luya flipara po chu len mangin an ok vele tabokani chutia an hanman le vele chuan flipara chu ring em main aron che chuak le ta rong maya flipara ril runa le mangang aurol chuan Bethia chu flipara ne na hunlim tak mai an man dun lai te amitla chuan a hmu le tir le ta a an man be na tang chuan tal chuakin flipara hnena chuan atlan le ta a akia chuan akuta a han khoi vele chuan hun kal tu chu aron lang ta a kumtam takal ta khan lalnu le achia hlo pani te chu tuipuya leng khothong turin longleng te in an kala chuta chuan flipara nu huel moi em mai nen chuan anin tong ta a huel chu e tur te pe in lim takin anom hawa chuti lai chuan thlipui le ruwa pui na satak mai lo thokin trek te aron tla a flipara nu chuan wana changa trek ron tla eng zwai mai a hmu chuan a hlau em awanga tuipui chung lama lu atum lai tak chuan van duai thlak tak mai in a in herna lama chuan aki chuan lalnu te chuan na lungleng chu a chhun pop ta hlau maya lungleng te a chuan tuite chu an ron lut ngal huawa tuin lungleng te chu aron chim kha ta ka chuan lalnu le achia hlo pani te chu tuipuya chuan an pil ta ruai maya flipara nu chuan a thei top chwa in chan chua tumma se a hlotling thei talawani chu thulung chia tlak tak mai chu lal chuan lo hria in manhmu takin a chibai te nen tuipui lam chu an ron pana tuipui chunga chuan lungleng hmanga lokal ve in lalnu chu zon hu ngei tumin nasatakin an zong kwala chutia lalnu an zon na lama chuan lalnu ten chiat an to na bula chuan flipara nu lo chu a hmuta a ti chuan a sipai ho te hnena chuan flipara nu chu anu pui ti hlum tuwa chuan mo puin ati hlum tir ta ni flipara chuan chutia anu ti hlum ani lai chu alo en ve renga ajil ru ana in nu nei lo ani ta ka wang chuan malle ko har takin a pha ta a chu wang chuan ani po chuan mishing ho te chu misual vek anga nga in alo ho ve em thawani chutiang thu te a han sha ta ka chuan lalpo chuan anu pui boral chan chu huel wang ni lovin ti pal thil wang liaw wa thlenga ni ti a sheta a chu wang chuan a in thiam lovin shi om ati dal hle a Bethia chuan apa hnena chuan kapa keimani in na le har satna kan to wanga midang te chunga kan chuan mai hi thil dik ani lawani tuna chuan kanu boral chan chu
ti palwang liao liao watling ani ti isha to boka huel te I huat na hi are to nge ka be se ni ti in a han soya lal chuan ni e adikalum inu ka chuna wanga ka rilru nat e mawangin thil thlen dan dik tak po ka chui chiang man lawatin ni ke ma jok hi ka thiam lawani e ti in huel flipper hne na chuan ngai dam adil ve ta zoka anu chuan thiam lo na engma anei lawani ti lal le lal fanu ten an sha chua ve ta ka wang chuan flipper po chu alo lom ve hle a lal po chu hozoi to lovin ani po chuan alo ngai dam ve ngalani ti chuan an zawai chuan an lim tlang ta hle maya lal fanu Bethia chuan apa hne na chuan engpo ni se tuna chuan helai hmuna changa kal chua dan hi kan ngai tua masak phot angai tu ni a han ti a lal chuan flipper hne na chuan flipper tlang ka ngin le sa chirti arun phu chua le thena turin ring takin han aw le ta che ati a lalin ti tura asilang chuan flipper chu ring min a han tre le ta rung maya chutia ring taka a han aw zo ve le chuan tlang ka atang chuan lung le sa te lo in vor chuak le in ama abang lo in siam to chu chung ho chuan arun vo cheve le ta a ti chuan chu an ta na chang chuan him takin an chuak thei ta a waw kam thlengin flipper chuan an vai chuan a thla ve a waw kama chuan mipui tam tak mai lo dingin flipper chu a fin na wang le a hwai sen na wang chuan nasa takin an lo choi moya lalpo chuan mipui ho te hne na chuan flipper chu an mani chan chuak tu ani ti shilin tuna chang chuan huel te an pel thin te an huat thin na te chu ti re ani tu thu apuang chuak ta ni chuta chang chuan mishing te le huel te inkara in ria thiam lo na le in huat na om chu alo re ta a mishing te le huel te chu thian thatak an lo ni ta a lal fanu Bethia le apa po chu flipper muturin tuipui a chuan lunglengin an kal ta fawa ti chuan an zawai chuan lim tak le in ngei takin thlamuang takin an ta zel ani ole atop thlenga ka thun thu chiar in langai thla ka wangin in zawai chunga lum thu ka choye lawlangai thla chun zum le zel turin ka chom chewa in dan thun thu ngai nom le zirtirna nei thatak tak te lo da le zel ka tum don ani tuna chuan kan thun thungai thlak tak ne na in mil tak mai bible chang toi te kalo chiar le lukange mathaya bung som paria chang som thum pangana thu hi mitinin thinlung taka in unaute in ngai dam lo chuan kapa wana mi po in chutiang bokin in chunga ative ang ati a hei hi iswa in kan zawai ne na asoi ni ti shethar le chhabila a thawme mishing te hi thil te swal shin felfam kim lo ve kan ni a chuwan chuan mi in kan chunga thil an te swale mo rilruna takin min lo siam po ni se pathian ngai dam na kan du ni chuan ke ni po in midang te ngai dam hi kan ti ve turani ti hi kan zawa in kan shereng don nia